trôi sáng la hmangaihna puang chhuak la hming trôi sáng la hmangaihna puang chhuak la Hallelujah Hallelujah hming trôi sáng hming trôi sáng hming trôi sáng la Rhyme and Reason channel thir tu zong te la Isua Krista hming in chibai le vek ule Fianrial Fakna hun kalau thleng le ta he khovela hian hlimna lawmna le muanna kan zong fo thin amaro chu hlimna muanna le lawmna tak chu la Isua Krista chau hian omni ti hi voini hian thar leila Chronicles pakhatna kan huang khan imun thiang hlima chuan chakna le hlimna a thin ati chu tiang bok chuan la Isua Krista hian chakna te hlimna te hi thin chu wang chuan voini apo I har sat lai berpon lawmna thuruk thamuana thuruk ni theina turin nangma kalpui tlang thei la Isua Krista lo bel tlatang che khovela hian hlimna zong thin ma la reya dei don lo muanna zong thin ma la reya dei don lo ma se la Isua Krista hmangaihna nen chuan chatuana nunna inei the don ani chu wang chuan a hming choi sang la a hmangaihna lo puang chhuak thinang che la Isua Krista hmangaihna na sathayang berin lo puang chhuak zelang che lalpan kan zatan malmi som sakro se Hlimna du chuan Hlimna chuai thấy ngai lo chu Thiên lung hlimna du chuan Hlimna chuai thấy ngai lo chu hming trôi sáng la hmangaihna puang chhuak la hming trôi sáng la hmangaihna puang chhuak la Hallelujah Hallelujah thiên lung lawmna du chuan lawmna chuai thấy ngai lo chu lawmna du chuan lawmna chuai thấy ngai lo chu hming trôi sáng la hmangaihna puang chhuak la hming trôi sáng la hmangaihna puang chhuak la muanna du chuan muanna chuai thấy ngai lo chu thiên lung muanna du chuan muanna chuai thấy ngai lo chu hming trôi sáng la hmangaihna puang chhuak la hming trôi sáng la hmangaihna puang chhuak la Hallelujah Hallelujah hming trôi sáng hming trôi sáng hming trôi sáng la